Sang khopa selu bai hriat puya pachuau Christmas dawn ania keini lekha zira aizola ompo chu kan ho ve ta sap mai in kan thlenga ma na ta to tun thlenga min ngaya min thla hlelem em tu kapu chuan hlim takin mi lo dong songa kan no pan lai chuan thon thu min hril na sa thina ara te ate chemta dro ta te mauruang le kel choi te atam mai soi se na ni om lo ve kan wa nei na em chu min azira anzir hi ataka mule hriat kan nga tin mizo thon thu ngat phe hi chu kan hreve nuala ma se mithiam jok te le zirmi deuten an chui chian nang em a chiang chon kan hrebik lova kan lo hriat lar to le hriat than to ani na hian zir chian min ti chak zuala chongmoi le sang chona thon thu po hi ziak tu anum ve nuala tin kapu min hril te nen handel khom chuan kan hriat na hian ain tu tlat maya manin ziak ve don ta ila athukal mang ti bo si lo hian ka ziak ve theinu alin karing hialani ti chuan bungrua te kan da phela kapu ho chuan kan kom khoma thingpui te in ho lein kan hlim dar khop mai kan school kalna chanchin te kan soikai zela in bol thul thakin chumi taya chuan kan in kom khom ta hlomani zanre ei khama chuan kan in bol sanga khuwa chu awat to boka in chunga sikri kan khai chowa korlum taka in thuamin arsi te chu kan han thlir kual vela kapu chuan mizawena arsi min kanei le chanchin te chu min hril sap mai bok mizo te hian arsi min somthum lai kan lo phu avea chanchin ngainom tak an nei bok hei hi chu mitam tak chuan in hrebek to in karingani thamang lai ni bok nen arsi chu chiang takin na mu theya arsi chanchin soinan chuan hundu thu sam ani ringut maya arsi chanchin soijinga chuan kabeng verem em tu oma ding di puan ta le sang khopa selu chu anni sang khopa selu hi a chanchin soingai lovin in resa theu in karinga ma se kapu chuan arsi chanchina soizo chuan thil danga soikai leya tun truma soiro arsi chanchina sang khopa selu ni lovin midang dai sang khopa ni thung kapu hi chuan athupui turang hi abu alem lova ma se kanar si chanchin ngai thlak nen he kapu thu soi sang khopa hi ain me kati ema wangin kathuran soi tura po hi athupuya sang khopa selu tin karon da ve donani ngai thla ka rom jok nan kapu soyang hian karon da chuak le mai nge khopa khata hian pa re thei berve takan noma pa berla chu a hri chu a thalo ema an then rual te khongai na zara an bar khop trok chu an mu ve thina an lal hi khol hring lal ni in mi chiale mei thai re thei te tana ding tlat du mi ni ve a an lal bu jem chu mi re thei jok ten an trom pui ti hi al thei ome chumi te pa bo chuan nal chuan senu pa pe a an lo mem ema he no pang hi sang khopa chu ni in apa hi sang thanga ni thung sang khopa chuan sial chu ni tin a veng thina tlai lama an se huang te ve taka chuan a khal hole thina a seven pa hian a sairo kherin sawa ve thina thang te kamin a kut chu moi boka an pa ei khop chu a hon olo ati ve theiani thloma te nei thei alani lo wangin an lal bu jem le mi tha deuh ho bu phur sak chu an nei chunani maya a hun lai chuan an chan chu a cheve hle thina an lal hi mi tha ngang ania mi re thele chan hai jok te chunga in luling anam ngai lo hlau zoka chuti ni lo se zong zaram na tham khopa fiam du bo anom nualin arin omani an lalina setua khata pek mang chuan in tunun ve ngei tumin sang khopa chuan a thei to pachu a thina no bang te na ril ru chu apui tling viau mai ati thei tum net takani boka ni kha chu sang khopa saveng chu aron ho harta ke ma wangin apa mang ang chu anal ina tlan lu ta afapa chu ti chen aron thang ngai lo wang chuan angai that lo thu te soya anal chuan zanria bar kham thleng po anaron ki lovani chuan kan zong don nia alo tia sang thanga po chu ho ve lein a chhuat dunga chuna vei ton sek to mai afapa seveng chu tiang chen a thang ta mai chu angai tha thei lo ba achang chuan
Amazon mai tum chuan in siam le rum thina ma se an lal thu em po ngai chang man lo khopa do thei lo ni chu a patlin lo thla ka ti ve box sia zanria po bar lo chuan aina chana ve ton sek maya zanria bar zo hun vel leng len ma de wa chuan an tlangau chu aron lu ta sang khopa a ho to lo phin phia turin an lal chuan a lo tir a lo ni sang khopa chu a lo la ho lo wangin tlangau chu rang takin lalin lama atlan le thuaya chumi nuwa chuan tlangau chu kho chunga au kual ngalin sang thanga po lal ina kawania an lal chuan tlangwal ho an lo pun khom nuwa chuan an chin chu a lo hril ta ni sang thanga po chuan thilom dan le nidanga a phapa seveng aron ho tlai ngai lo thu te chen chuna soi ta vik maya ti chuan a seveng na thin nia an soi lampan chuan tlangwal rual te chu an chuak ta ni an seveng na thin an va thlen chuan thisen a lo bon wei maya sial nu jok chu an thlang dewa chuan a lo in thlung bok sang khopa mel reng mu turom lo chuan an ngai chu ati thalo zuala nu man muangang te chu chuin khowa dona chuan an kho thenoma an chuilu ta thlat mai le thilom zia chu arin zon thei ta vio maya an lal hne na kir le thua in an che danin kim chu an va soya an rin dan te po an soi bok thil thlen dan chu hetiang hi ni pasal tha darmang le anau te rang wak chu an hlo cham chiang hlea ho mai tuma an kal to hnuin sang khopa sial chu an muta tlat mai le ase pala chu aki chu thaim em maya darmanga chuan ai thlo tanga nganiang hlo chama ho aya teina kap tamaya an silai thom chu hriain sang khopa po aron lang thuaya ase paduat lai chu tianga lo kap tamai chu angai dan ani lovin asar kher chuna per ta pop pop mai hlom ma se puitling na chu no pang mai chu hlau hek lovi sang khopa chun velta phuar hlomin sial sa chu an chan dara aselu po chu banglai tara tin darmanga chuna hon sakta ni sang khopa po chu an hruai tel ve ta de alo ni thil thlen dan an lan va hril chuan a thinari me ema palai tur te tir ngalin a bak zong chu khorun tura in po cha turin thu chu ati tluta rup mai le tlangwal te chuan zen an deng sup maya an thir deng pa po silai mu le chemte veite cher hria mila buai ve khop maya palai te chuan khothim rualin an kho thenom chu an va thlenga an thuken an va hril chuan an lan ngai dan chu alo ni lo na samai darmang chu kautir ngalin alo thlen chun an lal chuan thin rim tak mai hian darmang khoyange sang khupa selu tin alo chua chala ma se darmang chu alo duai du big de lo mai kabanglai moi tu ka mang alo ti san maya pasal thain ti vetan chuan hetiang thil ti hi aza thak de lo mo a han ti le darmang chuan azak du chu lo zak mai mayang miang ti na ding ta hloi mai le an lal thin rim chuan darmang le a koi te zong chu a khua chua san turin thu a pe ya an chua san ma nge ya sang khopa selu le asa te chu lalina da tur le thu pha choinan se tu khat pe bok turin atia darmanga chuan chu zong ka thu ani e tina chua san ta mak mai a khot langwal te ko khomin sang khopa bo chu an wala chua ka tiluina sang khopa selu le accessory bla kan tumero chuan silai le feinen chempuinen darmanga chu alo tangko tlat maya tin a koi te ho chuan a kaiza an lo veng ve bok chung thuina an lal benga thlen chuan lal chuan a banglai a silai chu lalokin a chuaka darmanga in lam chu pan ve ngalin mi puile palai kalte po chuan an zoi dum hlom mai lal chuan thate te ka ti lai che hian selu le asa chu ron da mai ro atia darmanga la chuan da chu tum me lo khop mai min paltlang photula in lamai dona lom tin tran chu alo khove tlat maya an lal chuan a silai cheng chu kaw rop maya nang pasal tha in ti ve mi sa chu sang du tu hi pasal tha ming putlak poi ni lo ve he khop ming ti hliona wang le ilali za lo wangin thi turin chung tho hi karel ngal bok ti le asilai me pu aruala darmanga ma chon nu pui chu aron ding mana lalpa silai jona fu chiang boka darmanga thin rim chu asapatal ta siam chiam mai chempuya in beijong alo thiam phian maya tuma la chuan ma chon nga manom lowa in lulin takaw vel chu palai kal zinga tlangwal pakhat chuan ati thei ta thak lo mai
darmanga chu ama chhon ta ni darmanga la chuan chu tlangwal chu ol samte in lo tu zan le mai si nen tlangwal ho chu lamtang turin a soma anlal chu an pai thla chu ni ta der mai le ti chuan chu khua chu darmanga opna hnuaya om ta sang khupai ro chu tianga an boi noi kara chuan alo in sa seng mana an kholam panin atlan ta wang mai ni darmanga chuan palaya kalte le lal le an khon bol te chu ripa khung tira tlangwal then khat chu sang khupa jong turin tir ngal bok sang khupa tu te chuan anup chak khop maya nopang mai tan chuan tlan ring thei ni hek lovi biru nga tur chu azon mai ngain a hria thingkung le ra lonin an ran kalpel thleng chuan a oma thui fe an kal to om nia arin vela chuan chhuk mai tuma ma se arin lo dan ta in darbanga tlangwal rol te chu a huk puin ran thok chuak le ta tlat mai darmanga hi mi ani bik lova atan che thowa ta tul ziala a hai bik lova chuwang chuan chumi zan lo a sang khupate khuwa wa hup mi bar mai chu atum le ta a le dawni thei turanga hriat chu a khung mak maya sang khupa chuan zui ruin an thil tum po chiang takin a hria khuwa chu awar lek to ni an khodai mai a chuan an khorun tum te chu anom fur maya ti thei nei chu a chak viau mai ma se engma ti thei nei to silo aril ru chu amang ang khop maya ti chuan tlangwal ho chuan sang khupate khuwa chu an be ta thut mai no pang le pitar putar chen chuan an vai mi maya anin zong chu an hal sak vek mai bok sang khupa chuan thingkung sang taka tangin an khokang hnuah hlo mai chu mitui ta zoi na thlira darmang idam chung hian nuam sai mang bi khau lawang le kaselu kha ina ngei karon langa ka khuwa ichimi man le ilar lakai che dan zong te wang hian an phoba chu kalaron lamu langa tia aril ro chon thil sang ngai tu akwala engtianga malak tur nge niang no pang mai la ni chu aing dem ngoi maya an khorun tu te an ho nuwa chuan an khoram vek to lampan chuan akala bu zema bu kangu thuam mai te mishing ruang le drem rum te chu mitui tla zoi na thlir kuala in phuba chu kalaron la khopang chumi ma chu khuanu khian kanon zu amol ro se tina phun sap mai kil khata thil te ve chu panin aba en chiang thuaya chem thatak mai hi lo ni ambula chuan feilian le feite te halo omboka ala tangkai le don ti hriain ala apan lam tur po hre ro chuna kal ve tamop mup mai nakina chuan pu pakhat ava mu pu ta hlol maya ambula chuan tui lo luang boka omna hmuna tan chuan du thu samani himole tina lu taroi maya aha dam deu nuwa chuan apum chu aron ri rok mai arila tram zia po a hre ta ngal bok ram na ne ma mu ang chu awai khoma ai mop maya tipuare em lo ma se a tram chu a hnem ve ta deu chumi jana chuan hot ti takin amu zan khuwa barbe leya an khoram chu pan lein amamo turang thil te chu alam khom zunga mutbu kang bang te le sarep te faisa tlema zong te chu om na hmuna chuan thiar phein aduang tha la chei bol nuwa chuan ngai tuana komin amuta wang maya thil then dan chu abul re ta tanga chui kirin apa nena an khosak lai te ngai tu kira an chunga thil theng te chu ama thiam lo ovek ni tein angai tu thur ama wang mi tam tak to na chuan thisen tam takalwan tira nun na po a heu khop mai angai to na chuan roi kol zelin pasal thang taka man ruam man thia ve ngai ti angai tu akaya eng man ruwa po chu mang thiam takani theinan injira toma ahma saberin fei kho azira thingle changel te chu a kho olowa anu dewa chuan tumlai bik nei na kho le thina chumhnuwa chuan a pe te chu man hazir bel le ta feite into chila chemni na man dan te vombur dan te le thil arina mil zela thapek dan tok te chu azerni tin thina thangte kamin ai khop chu aok ol to lowa ni tin mai nun chan se reng chuan hun chu mang liama sapo aral thuam nei mang chuan atihlum ve nual to mai duang taka aman thiam nuwa chuan in ngai tu wangin engtianga chet lak tur nge niang tin ain ngai tu ta wang maya
tuna chuan a rol thar ni ve to in ama point ring to ka ram hnuai nun chan zir reng renga khosa nimnem le thel hlote aram sa te manga in hrai puara thera chitin ei ani boka atha chu atam phian mai a in soi joina sata wangin a taksa po phiar moi takani to ni angai to na chuan thil sang sang angai to kaya thing le tui po chu adu to kin a thiam to chu wang chuan thlasang lem chan chu aril ruwa langa rol rala cheina du chu ati hlumanga darmanga khole tuite chu tiral khelin ama chu ain hlauti ranga phuba chu azoi muangin ana to mai don ani tuna darmanga khuwa cheng te hi chu mel ma te vi kan nia darmanga lam tanga piang chu a mel ma ni maya ti chuan darmanga khuwa chu panta ni a khodai vel te chu zir chiangin zanlai vela chuan kho chung chu a thli thlai ta thina ka ni zet mai chu tinga che nuwa chu na chian to khop maya a hoi khatnan che ta tho ve ta tlangwal pakhat leng ho chu ama chon zong na ron kala chu tlangwal chuan khotual mi motiin kalpel mai tuma ma se sang khupa chuan tlangwal hei hun tam tak liam ta khan kan khuwa chu ding chuak le tur po lovin in lal du am tak hian a chimi bar maya chu po ka sepa ka wanga boina in mung ani tuna hian he khotuala om zong zong te hi amal te in ka chimi vek don chewani ati ta cheu mai le chu tlangwal chuan i mol hle mai ke hi chu i soipa darmanga phapa kani hi tuna hian kan thom chete po ka chua chuan nang hi i thingal don ti hriai ma han tia anui vur mai bok sang ko chuan ma hruai tu tana khadu thu sa mini chu ti le a shoka re ruala chu tlangwal chana ban chu phi thlak tumin trana khona samai ma se sang ko tha zet zong a khan lo dewani e leichara chana ke urup maya a shok bok chu thang wakin a phi dok zok maya kalwa athita del mai a hoi kola tuma a mu tak lowa chuan angai tuna arowa taka che du na haron langa aram huai thil ti ang thei tur ber chana dul chu kutrang leng to kin ati kuak saka a pot thler taw maya ari le thin te chu a phi dar noi maya chu tianga chet ve lai chon tlangwal then khatin an ron muwa ronum zui ngarin sang khupa po atlan cheta ngalani a mona chengte ai ma chuan chu khuwa chu a chian to bok nen karlowa a big bo sana an lal phapa thi dan rap thlak taka wang chu mi puite chu an ral khel rungal hle maya awum tu te la chuan mihring an rin lo thuan soi sap mai bok thingzara te khan atlan lon kai zung maya tin an lal phapa po chemte lau lovin a shok le dul chu ol sam takin a hai thlera a tharum nga dan te kha mihring pa ngai ni thei lo hrim tin an soi bok nen haram mi na abei tin an soi ta sup maya dan manga chuan atlangwal te tirin azon tira a ke hnuwa chuan mihring nge ani aron ti ve le tlat maya chung tu rian hnuwa chuan sang khuba chuan a ke hnu chu ti danglam thai na hrele ta a ke a chuan puana tuam hnana ama zong tu te chu pakhat tan lo phil le tum chuan a ve le ta ni chir chu ain chul chuak vek maya nom nokara chuna zuang lu ta pakhat tal an lo kal be sei chu lo ngak reng maya rei po ngak lo tlangwal pakhat chu awm na bul loka chuan aron in thiara harang takawa zuan thutin a hroka chuan a hnek bur maya tlangwal chu ang chop mai hei hi phuba ni hi tina hrok chu a phi dok sak le ta adul chu hai lein a ril te chu a pai dan noi maya chumi hnuwa chuan thom dim takin a in sa seng le ta ni an thian ba ruang an hmu chuan anin au khom thuaya an chek tlok hlom mai kho chunga chuan in zon lu tin mi pui chuan an lo en du khop maya khoin lai point an mi zon chuan chela thla hau lo ti an riat chuan an ral khel zual chau maya sapui le mihring ni lovin an ni ma chon chu ram mi nge ani an ring ta fur hlom maya an lal chuan aral ven buk le kho hung chu arel tarup maya tlangwal aral kai chin le nula zong te chu na tlang vek turin thua chua bok sang khupa po chuan an chevel chu ral khata tang na lo thli reng maya an thil ti wang chu tan che ta har sa zot ton ti po hai big lova ma se bang niam lai le a zuan kai mai theina tur mun te a pit bo mai theina mun tur te chu alo hual lok le diam to maya kar khat zet an hatlan hnu a chuan
thing an kham sat liania khua po an hung chuak vek do nia ma se chu mun nge chu rang khupatan du thu sam ani vele ta tlat mai ram hrui chatin azom zela leng kian mong thleng dai chuan hruia oi thanga tur hmun li la ya siama zana chuan ral veng in siam ve ma se loru na tura a hual lo kha chuan lutin in hnoi thim chu a bel zela hemizana hi chuan chet na tatum khop mai veng molama in chu hala in li vela hal hnuah in hnuai thim chu a bel lea a thel turami ano kal khom lai tak chuan dama in hnuai chuan lu do pata a sial ho zong zong chu an kai za tha alo chha sak vek maya a se palian chu a ngonga sa chorin a sa chum thuaya chutinga chen mol mol lai chuan dama nu puin aron phok thut maya oi ti le tlan cheta ruala ma se a fe te chuan vom zuin a hrok thil tlang pok chona boma a phoi lai mekin kang thel zo ho hanon pung khoma an huala ma se zam du ho lo chuan atlan waka mipui omtlem na deuh lai chu apana azwan khum ta vok mai tlan zelin kulbang niam lai chu pana chu hmun chu zwan khum lein mipui thinrim chuan an ve zela mei chernen anin kwal ta zak zak mai le an khon hoi luya chuan an hual lu ta tingaina to hek love lia chuan zuang lu ta mak maya li thang deuh sura chuan an lo changa pona po chuan lo chang ve bok ma se rei fen nga hnuwa po chuan ron chhuah tik reng anei to lova a thi ni point arwang tal chu ron lan chu om tin an ngak ta phana ma se khoba thleng po chuan ngak chhuak zo ta reng lo mai le tlangwal huai deuh pahnih chu an kong aram hruin an thlun saka lia chuan zuang lu ta hrui chet vak taka chuan an han khai chuak thuaya ma se lubung an khai chuak tanul mai le an mi be chu mihring ani an ring talo top maya thil thlen dan chu heti ang hi ni lia sang khopa chuan lu khan a tho cham va don ti le a chua chi chuan an ti hlum ngal don ti a hria libang vel chu dap kuala awa nei siamin mihring leng vel hian ko lo oma engeu mang ti ngai tu man to lo alu taroi maya chu pu ka chuan tui chim lo na chin mun hul thaim em le zanuam tak mai lo oma chu mai ba ka boruak lu na turin khutum tiar vel hian alo ko tlang nual maya chuta a han bi chuan libula om te chevel cho chiang takina mu theile ngalani atan chuan chu mun ai ba ka mun du thu sam om chuang om lo ve chutianga mithi nei bele ta ka bang chuan hon ro ta chu ka rawng ni chu zon hongin an ngui nge maya an lal pha pali an lal nuan chana an tlangwal te han chan le boka an khuwa chuan chianna ra thla tak an ma chhon mek chu ni e dar mangai ro chana pha pali nu puite chu chan to ma se beidon mai chu la tum lova an pui thiam chu in thoi turina kowa an khonula housing a du ber chu nu pui tan nei mak bok tu main aro rel chu soisel ngam to hek lowi an lalpa che dan chu anui pui tui lian thlir ta tok maya an lu sun kho harna te po are ma chuan an pui thiam chu lilama chuna tir liam thuaya aveng turin tlangwal panga lai mai chu tir tel bok bol pu le sadot po troyom pe turina tia ti chuan an na chu an zuk tran ta ni sang khupa chu heti lai vel hian puk chhuwa san ei tur lo zong kual me ka awm na thar bor vela thom alo uma bang chuan a sakhi put lai chu thom dim theina da thla awain chian chuan mi pathum chu lui kuang an lo thua an mani veng turin tlangwal panga lai mai chuan lo om boka nui sakin ram hoyang chuan an ngai neta ngaya tlan le le watin arabul lam chu le lama pahni a sui zuma thingtuai ban rek tiat vel sui zum chu ala tel bok ti chuan alet le ta ngal wanga awa thlen chuan tlangwal pakhat zung tu nen chuan anin tok thut maya chu tlangwal chuan a silai chuala zal zala ma se a thingken chuan a thina tak mai chuan kho sakina let ngal tok maya chu tinga chelai churon muin silai chu puak zui dot maya ambula fa kung lian zet mai chu apor ngal sok mai bok chu vele aro sui zum chuan chu pa shoka tak chuan abom lu ta thoi maya harang taka protection ngalin anon sairon ta zot maya an mu lo lam tura tol sonin a hual zo chuna kalkuala aom na hluya la reng tura an ngai lai chuan silai ron puak ta dur maya
atha masak ber silai kha alo la man chu lo ni tlangwal pakhat chu athal ngal tup maya a feiken le mau sui zum pakhat chu a thlok chuak ve ngala tlangwal pahnih ron le hoi chu an thi ve ta ngala puithiam le a thui hruai te chu anaw ta chel chul mai rang taka pan phein a soi sata chiam chiam hloma chumi hnuah an lu lak sakin an vai chuan a phumna an pum te chu a zai tre saka luya chuan thelutin an ruang ero chu a letling zongin thinga a khai saka a sakhi ka chu bala in pu ka chu lu zui ve ta ni ngainom ti tak chuan kapu thu soi chu ka ngai thla chutila chu midang ho ron chhowin arsan ron keng chhowa kabula thu midang te po chu an kai tho sap sap hlom zanin hi Christmas unlok zanania kaunau te ho chu motor ran chuang chaw de waniang kapu thil soi ngai thla chung chuan an lo mu hi lo vek to hloma ke ro chuan ngainom ka ti ema wangin kamu chuak zong zong por e vek zo ka ei tur an ron keng chho te chu poi ka ti wong wong hialani kapu hian soi chhun zom thola kawati chuan milo nui suk maya nakina ka soi zom le donia arsa kanei phot te anga lo ti wara arsa kanei zo chuan noodles kan chhum te chu an ron choi chho le a kan sigri ai po chu alo rem lek lek to hur bel sot sotin ei tur kanei pa boka kanei khama chuan rum lama lu thlarlomin kan mula tur lam theu kan pana ke ro chuan kapu thu soi zo lo kha ngai thlak chhun zom ka chak ta wang chuan tim ru dewin kazuya ma se kapu chuan voina motor in ron chuang chaw sia irim lutuk chuan a thalawang bamu hila rem changa kan chhun zom donia lo tia kapu po tar chaklo hani towa mut adu ve tho ringin a thu hnia lo chuan munna tur lam chu ka pan ta zo kani kamut muna chuan kapu thu soi chu ka ngai tu chhun zoma a chang le sang khu pa chu ka thi tira a chang le a selu chu kalak tira ro pui takin ka chei bol kwal tir vel boka ka du danang tak chuan sang khu pa chan chin chu to pangmo tin ka ngai tuwa nupui thadeu te nei ve sela khoyemo kholal te ni sela ani lo poin darmanga kha tilum sela ama kha lala insiam sela ti ten ka ngai tu kai zela chutinga zeldin kual reng reng chuan kapu thu soimul chu ka ngai thla kuala khowar tantia chuan kamu hil ve ta chau nge nge ni ka chung te mirang kai tho chuan choi chu an lo pe diam to mai kamu tam lo wang chuan kamit chu asen ru mai le ngal kamut na ka son hian kamu hil thei ngai lo reng renga tin kapu thon thumin hril ka ngai tu zui bok nen ka thlei war hi alani kha Christmas tu kani boka hun serpo kan mangrei khop maya tu thuan te kan bar fela in khom turin kan liam zui sap sap mai dari garwal chuan biakin kan lut fel dera a toy zone sei tamaila Christmas po thatak kan mang liama hun nuam tak kan manga ti thei karil ruai ro rang khuba selu ti chuan mun chu chang reng maya Christmas le kum tharin kara chuan vokin kan sa kan na thok kan chau deuh thina wangin zan lam chu kan mu ma thina December ni samthum pakhat alo her chuam chuan thingtlang khuwa chuan kum khata ni hlimom berte hial tur aron her chuaka kum tharsa chhumna tur thing chu thalai rualin a hu hobin kan phur thina tlema upadeu te chuan in nga khomna tur hmuna tana rem changla ya chuan kongan bon thina chumiom zia chu kona chuan na chole thingte anda khatlata an hon ma chuan tu man kal lang theilowa te chuan tu ma hotla ile interaction bi kom lovin kanwa in kan ho rol ta thina ni keini po kanu naw hobin thingpur turin kan kalveya in nga khomna tura chuan kanom thup to mai te chuan kalang ule an ti ve le aram lampanin kan kal ho dul dula anuam dang dai ve khop mai tlangwalin nula thingan phom saka anema te chuan uluk em emin an han thona an thingput tur te zong lein an kal ta thina ni in nga khomna tur man wa thlen chun la then kha chuan kaltlang an han tum lui der thina chu te chu anema tlo sakin an thingphur chu an ti dar sak vek thina tuma an kal ruk lo nan tin nu ho em po chu an ti thluk saka an thingphur te chu mun khata chep khomin an ho kim hun chu kanwa in kan nga ka rei falu chu kanum ngai lowa arabic ni chu thil za thla kania tin he fiam thu pe na hian thil moi takin thupa om veya hetinga nula thing an che khom chan po hi
tuma phur chebik omlova anvaya thingin tlang tak an phur theina na ti an nia anwa phomna thing thadewemo thing thavak lo boba phom se konglo pingtu te khan anlo keu hiam sak zela thing chuan kalkan siam dona rual khai takin an phur thewa an sem dar sak le thina ti chuan I thing chu tu phom sak chenge avatlo omve inti fiam na te evan phur chebik ve ti te chu omlo pha ta thina kan thing tur kan lak zo chuan hozai kan rel veya in nga khom na tur mun kan va thlen chu mi then khatin theian lo eya khom ma te kum khan le chi thak te an lo keng tun mai hlum midang nga pa chuan kan lo ei hloma sun hlu te a thenin an ron lo zela ka soyang khan nura thing chu an lo keu saka anem te chu sang tak taka an vortan saka kan kim hnuwa em te chu hol thak sak lein thing chu an sem zaya hozai kan rel ta ni heti mai hian he ni hi ala top lo cheu mai thingphur ho kan thlen chuan thingpui le changmi lo hluya limem emin kan ei ho le dar dara chumi hnuwa chuan mani in lama intifain kan thei to kan alin kan in cheya tlanga kal khomin kum khata ni hnung ber chu kan thlir liama konsa te buat sain kan hlim thin hle maya ni tlak dona chuan atla don ta atin kan au chu achu maya thla te lain kum khata ni hnung ber chu kan vai liam thin zana lo thlenga thian ho hin som khomin kan kum mandal mai tura kan torna te kan natna te zong zong thla liam nan le kum thar chuan ni du om zok min pek bei sein hun hlimom takan phang ho ta thina ni kan thingphur kan thlenga thingpui te kan in zo hnuwa chuan tlailama hun hmang turin kan in buat saya kum khat chunga ni hnung ber alo thlen meu chuan engemoti tak hian kalunga lenga mitam takan thla liama har satna le boina inang lo tak tak kan ma chuna then khatan khovel top kumani line then khatin khovel eng anron mu kumani ve chi boka then khatan lotlin na kumle kum chin chiat la kani line a then ta ne ro kum chiat kum ati hian thei ta veang nie he to na te tra na te le hlimna zong zong te nen hian he ni a hian kan thla liam do na kum thar chuan thil thar ra ron keng chua khanga be seina thar ne du thu samram kan dai ma chuan ke kan pel zel do na adikani tluk chang nei thin mai la kan nun kan chana nei ngut lo chuan kan tho le ang tlu te hi mi chak lo an ni lova tluwa tho le to lo te hi ni mi chak lo chu ke ni zong mi chak lo ni kan du lova ni herliam hnuwa chuan hozai relin kanin lam theu kan pan ta hloma zan lama kan hun tu ta soin then khat an rile lu mai bok ke ro chon karil ruwa thi thei reng reng lo sang khupa chanchin mul chu kapu bula soile turin ngen katuma nie zanin nge hian a top thlengin ka ngai thladon ani zanria kanai kham chuan kaunau te hole kan chung te chu anin khom veka kapuero aru se na chuwa wangin khum amulun maya ke po chuan in khom thul thakin kapu chu ka ompuya athil soi maba kha soile se ka ti wangani kapu bula chuan soi chun jom turin ka ngen tangeya ani chuan enge ka soi chin kha timin zot he ho mai pui thiam le chadot te ho atha puk chunga sakhi lu pui chia buk chunga sakhi lu pui chia ni kha kati zat zata kalo la hre chiang khop mai kapu chona mi chu ching wanga angai to wang nuwa chon hetiang hian ron soi zom le ta sakhi sa pomol mu lai chon pon nama lung chewan kai trap thoma hria hari chu pon lama tanga boruak ron lu na khuwa tanga ron lu ta nia ava en fia thoya ami tha tak te ruang chu an lo lami kalo ni meichia labalai deuh te chu an trapro iroya an pasal te ninge tu ruang chu arab omna reng ngai tu lovin lung chim takin an kuwa an trap hom mai no pang le putar chen chuan an tuare em ti hriata ava mu boka sang khopa po athil ti wang chuan an chiar ve ta hil mai atorna te le an khomi pui torna te khan hatina ator tir tu chu hremna pek chuna hlimaringa ma se azon hlimna chu anei ta chuang si lo kongeng kima nar kai tu berdan manga chu da thata aselu nge mai chu lak chuwa chumi hnuwa top san chu aril ru ve ta ni ni lai chole ta hnuwa chuan kho chung chu han thli thlaya khoilai mun po chu an lo veng ve ka ti theya kho hnung lam leng kirom na la ya ro tu ma anom lo thung ta chuan kalin shriya da sa chuan a uai chowa in hnuai thim lai chu bel zelin karlova darmanga in hnuai chu thleng thuaya
eng tiang che tur nge ni ang tiang ngai to lai chuan an thu re lawang chu ngai dan tha tak anei pha ta thu thluk na po asiam zui ta zong zum renga dan manga chuan kol pui thiama cha thua soi nuap nuapa ram huai zol anga thule a zol de thil ti thei zia chu kol ram an soi war ber ani thu te a soi sup sup mai ni ni nu vela aron thlen mai be sei thu soi le ta kha chuan rang khupa chu nui sukin akal na bok chu ki le ta ti chuan a puk chunga chuan lutin ai tu nei angang te chu ala pui thiam lo mok tu chu na vakal ta ni khat zat kal hnuwa chuan cholna rem chang taka hmuwa mi ang zat nge ni dona hriat lo wangin ral thuam po hmun tin a chhop khawma horobul chang soi jumte thingtuai soi jumte chu aral thuam an nia atuk chawhma lo ni meu chuan ami chan te po an ron lang ve ta arinai takin an kol pui thiam chuan thrui hruai nei tlem tlat mai alo chan nan ron thlen chuan an hma a tum thla thur maya pui thiam chuan mi pahnih chi aron hruaya atan be har sa ni don no wanga in lan ania pui thiam hena chuan i kor kha hlibla kirle ngal ro ati thor maya pui thiam la chuan mizo tong on tak mai hian kalkiang watla inuna seidon zuknia lo te vea a thui hruai te chu an tonga bein pui thiam pa chu tol sona mi pahnih te chuan an chem pui chu an phorta zul zul mai rang takin aral thuam dana lama atlana chumi te pahnih po chuan an ron zui ve ngal bok arubul chang chuan an voma ma se an chem chuan ano dang tleu ve thei tlat zel maya ni dang le hun tanga ama chhon te ai chuan an to khil hle don ti po hre thiam ngal kur maya a thing tuai chuan kho le in chu po chu an lo bum zak zak theya pahnih ani le ngal tun tum zet chu rang khupa chan a chheta zok tlat mai le alai bua sai ve na te hatlo tak sia chuna fei chu so bura a fei te le chem pui chu phor ve ta tun tum zet chu atum tok te atum ve to do na ang khop mai rang khupa tlan phei thutin azuang waka achem chuan sa tum om taka langin awai waka ma se a fei te zo chana vit thuta pakhat zo khan lo dang tleu sak lo se zon nun na chan chu anom to nge yang le ti chuan a hnung le malama zon ron huala malama mi chuan akelam tumin hnung lama mi chuan alu lama ron tum thunga ma se engtin emo tak amit menga chuan rang khupa chuan lo hre thiama zuang kang zokin hnung lama chuan in herpa hnung lama mi na alu lama aron sa tur chi chu alo dang mana chumi rual chuan a feite chu athina tak avin bur ta ngal bok in ven sel hani tabik lova akelama tum tu khan atuma hlati a hriat tak rual chuan availe ta fu maya rang khupa mal chu a tret war ta hloi mai le rang khupa chu tre thatin ein her ngala chu pa chem ron vai le ma chi chuan a chem pui chu nalua omlovin a thlok chuak ve ngala a shoka tak chuan tlang zokin atlu tarui rui mai le pui thiam chuan rang khupa che dan chu alo murenga kol rama po pasal tha chuan rang pahni an pahnia an trandun nga chuan sapui po an chai boi the han ti chu lu sei tlang walin chu tiang maya ati lum thei chu makati hle maya a thliar dau ta oreng mai ni pui thiam chu har chuak thutin tlan chet tuma rang khupa chana fei so bu jona kho azuya a shoka tak thil tlang thoin ava pan ngala a thuam hno chu lak chakin an ruang chu sapui ya ti leng kira pai liama ape ma chuan ram hul dam doi sorin atuam hnala pasal thapani chempui chu lain puk thuruk lam chu pan pui le ta ni zanania liam te naw ni ma se engma indal tira tum to lova zanin hin engkim chu ahlen chuak vek donani zanlai vela chuan lalpa ilamengem tiria chandar manga chuan tuge ni tina ron tho chuaka kol pui thiam pakhat hian ikhuwa kanon thlen dona be kan to ka kan thui hruai de pahni an thia nungdamin karon chuak ram ani a han tia dar manga chuan lo lu to tina ko lu ta zute zu hnuwa chuan lu pui thar chu chhluya bua sai tira ben to dan te chu azo chi khop mai dar manga chuan kha thil kha lom kan khwa ti boi tu chu tuna chu ti re dan kan ngai to wa tangai ni ha han tia zanre bar khama chuan pui thiam chuan ka zol te kan biange ha han tia eng mo chu champu ala chumi hnuwa ka zol te chuan i bangla i selu da khi kenga minzui turna du che ni ha han tia nge kan ti don dan manga chuan han tia he saki hi i hla nanga i khoboi na chu are don ani ha han ti le
he saki nge hi lalamin siam tu niya he saki bok hian ka khuwa a chan him le don ni chuan kan ti paw ni ang chu ti in puithiam nen chuan lihuai omna lam chuan panta anjuk thleng thuaya darmanga chuan engtin ne kan ti don tin puithiam chuena puithiam chuan a kor phelin khaile darmang I hun to pathleng don ta e mi pai ni ve te ni ngai chuan I champui kha phor ro kei hi kol puithiam kan ilawa I puithiam chale a thui hruai te po ka that to bok kei hi asialika saka akhuai chimi saktak hrang khopak kani tina champui le ve te chu a hum tarun mai le darmanga makti le hlawlu tuk chom meng phar ta un maya I khuwa thina thlengte inupui le ipa te thina le I khuwa in kang te kha ka ti ve kani kha tuna chuan ambul tum tu hian I tar hun ve ta ni ati chiang le fak maya amal pui hlema mu chuan darmanga chu nui suk mai ole tuna chuan atop kan thleng to ang tina ipte a champui chu phora ipte le a da thlak pain abula lungtum kutum tiar vel chu a chhara za bok hrang khupa chuan in peimo a han tia pe tile hrang khupa mal hlima bom chor chu ruala choi pa chuan bo phei ngalin avai fu maya hrang khupa chu loin dang ve bok ma se alet ngal hual mai ron bo zu le ngalin hrang khupa chu a chem chuan aloin dang le man rama chumirual chuan darmang mal puya chuan a phei chuan hliam ve ta tlat maya darmanga chu atol son dor mai hrang khupa chu ron tho chuakin kani ve o tinan bole tak tak mai chu darmanga chuan mun tina tang pem chu anei ngal the hlu maya akai jatha cha sakin ama chuan bok sop tareng maya darmanga chuan ngai dama ding ta chul mai hrang khupa chuan nang hi thina tur mun dik tak ai thi don ani tin an kho hlui lam chu pan buya an va thlen chuan an kho chung luna chuan hele hrang khupa salu aron hoe akap tu nen karon mane tina fei aso phuna chuta chuan aselu chu tara thingdang so phun lein darmanga chu phuar hloma aka tuam sakin athi hun ngak turina kalsan reitani darmanga chu phang mirin an bom neu maya athisen le thi khar te chu puin aru ro chau lo chu ataksa chuan ban reng an nei lowa akhua po chu kol ho thin rimin an chimi sakaweka aladam om chhun te po salan hruai bok kol ho chuan an puithiam kha bum thla thata an ngaya rang khwa pe thung chu kho pakhat zo pui khuan ti alutin za haulan opna khuania chu huna chuan in beng bilin pui fanau te hi alaneya he chanchin po hi a thi dona soini nge tin kapu chuan min hril zom le ta ni